John Robinson le achung te chu Khovel thar Alpha Century lampanin van thengrenga anzina beiselo dewin anchuan na boruak long Resolute chuan achan hriat lo emergency a om tatlat mai passenger ho mu hillai hibernate mode om chu kai har ni in an mothership chu chu asan vat tur hriat tir an ni zuya an space thuam in belin dokan an kilbial thap mai emergency siren ari de ruaya an mele chezia atang chuan an zam hle ti a hriat rengbok an boruak long te jok Jupiter True tia an ko chuan mishing chen theina planet nai berlam chu tin zonin chakmang kheng hian a thlok zuaya an kalna tur planet hi an la chiang bik lo hle mang ang taka anom lai chuan Resolute ke themin an chuan na boruak long chu aron deng futa an insoi ngal loya an tum na tur kong trajectory ata alanor son dai le ngal mundang deya an tum angai don ta ani computer chuan automatikin an tum kong tur chu set thatle tum ma se an speed a san ema wangle lian nei to sia wangin smooth taka tum thei ani to don lo reilo te an boruak long chu a in so ridupa an buruale man ruata chu aron in so chuak ngal top bok electric tapo ade chuaya an tomna pindan chung chu athim ngal mu mai shil non ngai lovin an tumta ti an thathiam ngal veka ma se khoi ange anom ti ero tu tan ma hriat ngei na a om lo man mo taka an seat belt phelin an tho chuak ngal sanga van doi thak takin mori ni ero a tho chuak ve thei tatlat lo a thut na hnuaya ake atang tlat chulo ni in na alati em le ngal achung te chu an mamo supply bag la akal vat turin an tura chung khat pa Robinson a hoin chuana tur kong an lo vadapta ani an pot chunglam kong khara tonga chua mai an han tuma zim te bakin alawin hong thei silo pon lama block tu omang mai hian a jam tlat mai an te ber Will Robinson a chu a chuak leng thrama a u te chuan khoya ma kalson lo tur hrilin kong khar dang an pan le ngal chuti lai chuan uila chu pon lama alo wawak chuaka vura surna sa in avod vin tuk mai an tlak na pia dewa tlang ponga chuan lon kain an dak kul velale beiselo thil a muta an trumna Khovel boruak chu athiangin alo moi kher mai munom ti deuh hian an thlir wanga chuti lai chuan chunglam van sanga boruak longdang aron thlok ve chu bok chung ho chu an mothership Resolute chuang ve midang tekha an lo ni rivak lawa chuan John ale achung te po an ron chuak ve theita a tlem chuan an thopo aveng ta deu amairo chu thok le khata thil engemoni hi ari deu ruka an chuan na boruak long kha hnuai lama apil ta thut mai achunga chuan vur tui alalu hum le ngal ti thei engma nei heklo poi ti deuh hian an boruak long pil mek chu an thlir thap rengota andam khuchu ka ngem ti chu zona chan har satak anita engma soilova anin mel deuh thap lai chuan chungkhat nu morinin a helmet a phel tamai John Robinson a chuan rangze thian warning alo pe a ama ero chu an suit popkar tonga pon lambo ruak an hiblu reng to thu soin atok ziklo ti an tha chuak ta ani nungdamin an omani ti midang hriat tirnan flare gun an kap chuaka an biak thlat na mang chuan thu an thon chuak zeu reng bok chan na ero an dong lem lo an pia dewa tlang chip chu eng var takhian akang deuh thlat renga akha tokin aron rile deuh rum thin vur tlang ni si akang thei chu makan ti hle mori ni chuan a computer mang chuan an chen na leilung om dan chu an zir chianga darka ruknuwa ni tladon chumhnu chuan boruak chu avot le zul hle ang Celsius degree -60 laya holdon awangin mun him lampan vatan ngai ma se boina lian tak pakhat an nei mori ni berin ake atinatlat boxi
glacier tia an ko an omna vur cha tak mun chu engtin nge an chua san ta kang John a chuan an boruak long chunga lithium battery pakhat lak chua arota an space suit an recharge thei hlau chuan zan khovo tak nuaya po an dam khu chuak thei don ani boruak la chu a vot tul le nga la an cha chuak vat lawani phei chuan an boruak long pilna tui chu reilo te a vur khon alani don zui John a chuan Jupiter tru chunglama kongkharin hongkha an chance nei om chuna ni thu soin alut leng om chun an fapat uila tirlu an rota mori ni ngai dan ero alo nilo khermai uila la alo zam chena saboksi an nupa anin nilai chuan tlom ngain Judy I azuang lu tathut mai man mo zetin kongkhar dang azong kuala alu tumna verla chu chunglama alo la in kalda ile ngal rang takin kongkhar danga pan le a vane thak takin chariot battery omna ava pohlol achung te chuan huna nei tlem to thu soin man mo le zual turin an lo tur sau sawa athil khaila chu arit boxi muang changin aron in hleu chho pui zela chuti lai chuan a omna tui chu aron khang tran ta ani atopa chuan a chuak man don lo ti hria in a battery khai chu a thlau tange nge a chuti chung chuan a in hleu kai hlei thei to meu lo a chung te chuan thei to pa lo fuin trong sau sau turin an lo tur chara aron chuak man trap ti in tui chu vur khona a chang ta si Judy atang ta a che thei to lo thu hrilin la chuak vat turin a chung te chu angen mol mola a chung te ho tan la ti vak ngai na a om bok si lo mori ni chuan dar kar nga zen zone boruak hip tura nei thu soin chi ai hau lo turin an hrila chuti lai chuan arang thei ang bera lak chua dan tur an lo dap kual vel don ani computer atang chuan an hrisel na an check pa renga mori ni zok po chu alung phu amumal lo sot khermai John a chuan Judy chu bia in thei topin an tong thlamwana atop thlenga akianga aom tur thu soin lo ngak ram turin a chamul mulbok boruak la chu aron vot zual zela Judy tan na vur chu akhalin atang het tul John a chuan aman ro nei ang angin vur chu kerkua kan tum vena a sot lo khermai chuti lai chuan a fapa wilakha ron tong chuakin ral khata thil kangan mu kha magnesium le vur in chopol ninge ya arin thu aron soita magnesium lo ni hlau chuan an halanga chu chuan vur khal chu tituin Judy po chu an la chuak thei mial mai thei chung khat nu mori ni ero akhosik san dewa wangin amu hil zui ngal bora an fanu pakhat jok peni chu anu lo ompui tura hrilin John ate pa fa po anin zui chuak ta ani reife an kalhnu chuan tlang chip lo khude vut chu an va po a John a chuan film khur takin an chemical du ber magnesium chu akhir chuak ngal mul bok afapa chuan film khurangai thu soin spark an siam hlau chuan a al hluai thei thu alo hrila chutia John ana khermul mulai chuan thil engemon hi aron puak ta thut mai le afapa chu hnuai lama alum thanghal popa tran puitumin apa chuan vapan fatma se hnuai lam chu alo ko na sa chuk thak ngot thei po anilo biaklat na manga biakan tum thin an signala in man phabok si lo ril ruwa boy tamap mai le uila chu van nei thak takin alo in so na lo hlawa thei to pin apa chu ako ngal tura apa la chuan a hre phabok si lo a beidon nu chuan an vak chuakale pon lam chu thing mun ni in ram hnoi mun hring nuam takalo ni reng mai reilo te a signal nei let le in apa nen chuan anin be theita a apa chuan ama lam tura alo kir levat tur thu hrilin khoya ma lo wak bo hau lo turin atita ani
thiet ngai lo ram palai lenga an tang khang ringot chu uila chuan hreoma ti in a in nit deuh hlop hlop mai apa chu ron kir le vat turin a cha lom loma Jonathan po in ti pachan a har viau ome apa kalem nu chuan meisi ni om takhi aron leng chem chema abiak lat na mang chuan midang biak po an tum thin tumala chuan an ron chang thei bok si lo mak ti deuh hian kang me ron chuana om chu an thlir kual vela atopa chuan spaceship ke chia hi a fu hlol mai chu ngei chu kang me ron chua tran na alo ni uluk taka thlir nu chuan spaceship danglam tak anjin puite ta Jupiter design ani lo ti a hrathiam ngala alien ship ani ringin film khur takin a en kual ngal a camera phorin khovel dangmi alien ho kut nu ninge ya a hriat spaceship chanchin chu an record zung zunga chutia a thlir kual vel lai chuan thom a hreta thut mai apia deuh thing huna tang chuan thil engemani hi aronin larta apen ri deuh khup boxi man bo zetin uila chu atlan chhia a chau deuh nu chuan lungpui phena an birua amaron zui ni om fashanin a thil mu kha aron la pen phei chut mai lau thong thin phudep tep chungin abula thingkunga chuan atlan lon tangota biruk san thei takang mo reilo tea athil mu bokha ron lang le in azona tak aron ding ta chai mai thinga chuan lona ron la tum vele ngal a hlau lu tuk chu aton hnung thruta hnunglama enge om ti reng angai tu to lo thok le khata robot ku thian aron ban zuawa a korbana tai thler nge man mo zetin atol male a in dailo tak zet ani chuti lai vek chuan Jona po an tlak na hmuna khan alo vathleng phei le to a morini po alo har chuak le to nge ama chowa aron kirta kha chuan an ngai alo thalo kher mai thil om zia chik zet hian anin zota Jona la chuan han soi fi awak ngai na a hrebik si lo uila tlak na khwar khurum kha azuk thleng thla thei big miau si lova rang takalet le watangai thu suin a magnesium lak chu an dep kaya chuti lai chuan Judy chuan minute somruk pariat dai chia oxygen hip tur alo nei to nge magnesium le vur in chopol chu akang na phiana reilo te a tuya tling ngal treu mai an bur te nei chun chuan an han the kam zunga a so te chiam lo hle chumi nu chuan khuwa po aron thim zuya uilala a chungam to silo engemaw chen anin thuchil nu chuan abula robot chu an en chiangale spaceship atanga tlatha thingzara in vitburani ti a hre chuak ta ani khuat lai tula ruwa aron la sur zui khopuya ri deuh ula an mei cherken lai chu ruwa chuan aron nan mit tadai mai an tui thal chuana khura la ruwa tui chu a luang lut ngal zel boxi Jona beidong chu a thinarim to hle an computer chuan aladron pe in Judy Risiel na athalo ti aron tar langa atan na mun thoi piklu tuka wang chuan alung phu arangin oxygen a hibral zung to mai ani achung te chuan in beng dai tura hrilin an lo tong thamwan chara an lak chu ma a oxygen ral vai chuan dam kho chuangai na a om don silo anu le pa te mang ang chuan vur khon chu kutin an han hai tak taka anin aude tuar reng bok mang ang em anom lai chuan uila tan na mun aron lang vele a boruak long accident awanga kang mi chuak khan an om na mun aron thleng to hnuai lama tangin mei khu in aron urdeu chuma a hlau lutuk chu a tholop mai ani atopa chuan thile thi in robot tana thingzar chu an zaibunga robot chu atla chuak lol mai apa khol tumle signal range pon lam deya awma wangin biak po thei alani box si lo engtin nge awm zel don ti ngai tu in atrap deuh pur to a Delhi le a chevela zin veivak te tan thlenna in file nuam tak aum ta
airport nei mizo chatui tak omna mall le bazar nei boxi airport pick and drop kan la boi pui sak thei cheu shachiang du tan whatsapp number 8447871535 a ngai ven thei reng ani thok le khata robot khan thom ron nein thingzara chuan aron zuang chuak ta alu lam le kebung lam kha eng tin tinamo alo in zom thlap to a ama than pui tu uila chu pomin mei na akan phak lo na tur mun him lama atan pui ta dor mai ani thui fe an tlan nu chuan robot chuan uila chu an en wanga makati ve mel khop mai chuta le robot chu aron in siam dang lam thuta kutle ke zung tang mak tak nei kha transformer anga ronin thak dang lamin mihring pian hmang ang chia aron puta uilatan theito pa intinel omatumpo ani mai thei chuti lai chuan morini tenu pa po in theito pin vur khon chu an lo laker ve chara chete in judi kut zung tang ron lor ve to ti mai lo chu mason na a om hlei thei bok si lo pa perpo a in ti pachang hlei thei to lova annu pa in an trap deuh pur to mai mang an na kala in computer aron bip chera oxygen zo to thu aron latar lang zui in thlanan ti in an chung kwa chu anin vuan thapa thon thulung chia thlak tak ani vurla chu aron la sur belzel boxi chuti lai chuan an pia dewa thom aron om thuda robot lian zethi aron pen phei chut mai peni hlaulu tuk chu a thauloka a trengal tuar bok annu fa chuan anin ko ngal choya enge ani an threder silo jona chuan ahman ro nei chun chu humin tran mun alo kho ve sawa ril ruha taka anom lai chuan beiselo dewin an fapa uilaron tlan chukhi an mufu ta hlau mai apa chuan makti deuh hian afapa le robot chu an thlek ton deuh seka thil omzia a hre thiam thei thlot lo chuta uila chuan a u jodi chu lak chho watangai thu hrilin pui turin an ngen topa beiselo dewin robot chu aron pen chuak ta akut lek chuakin an ti eng wa a chu vele vur tlang chu a khungal hlat bok mit khap kar lek chungin vur chu atui zawa atan na munata an unaw nu po chu an la chuak theita ani robot chuan ataksa atonga hit pe chuak chun zomin an chung kwa chu adin chil renga votre om tuar hau lovin zan hun an laman thei pha zui amania thil theng aron langa boruak long lian tak resolute chuang te chu emergency wanga kai tho vek ni in arang thei ang bera thlok chuak tura hriat tir anni enge thil thleng hrehlom hek lo le angaina an hrelovin an bang bo tlang hle passenger ho chu jupiter tia an ko an mani escape pota theu an lu tira an chinga chuan space suit in bell major donways le nula pakhat thi anon in zui ve bok anni pani ba ka hian mi bum ching mei che pakhat aron tel ve a amit mu lai nge in robot hian passenger ho aron kap leng lop mai escape pot anei ve silon doctor hliam tur pakhat chu boy som derin athom no hak lai chu a chu saka Dr. Smith lema achang chun zom don ani chunu chuan donways tale a thian nu chu hruain Dr. Smith a boruak longa alu puya resolute kang chemek chu an chhuah san ve ngal anni po hi an trum tluang vak lo aniang an escape pot chu kham kowa tangin alo ke cherum to mai passenger te po anin so pem na sa hle khamla chu asangin tlak vai chuan dam kho chuangai na om mi alo tur hi alo nia an tlan chuak vat lawani phei chuan an chan chu rap thlak tak tur ani Don West chuan eng tin tinamo a seat belt chu a phel thei hrama a then nu chu va puin anin khai chuak thei ta hlau
van doi thlak takin an thian nu pakhatero alo thi fel der to atu khua lo wara boru ka tui hul deuh hnu chuan John ate po an escape pota khan an lut thla theita a pindan shrong shrong te chu fangin robot po chu alo vehicle chut mai khoya tang alo kal nge ti po hriat lo an zinga aron tel ve ringot chu John a chuan makati in anel te chiam lo hle biak la in a chang thei bok si lo enge thil omzia chui chuang nge aril ruk ta ani video mu nom tak tak mu chun zom zeli du chuan min lo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dan te miron chilve thin don nia